lăng châu hey than là đó nè lồng hoa lâu rồi amaron life man trap lồng hoa rồi lồng phun đâu là lồng hoa rồi các bạn không tàu cameraman là tụi pa hiện ràng o in lung mua mo salem veng lam pan fel na em chu ai halak pui tur te hi ti hian atlarin an rin tlara a in dotin an ron kal zela mun chen ka ta chuan an pot loi lak tur ber en tur ber post ke devin om thina hei an ni chu ti hian an rin tlar tham thama anin kal chok anin lak chok ania mai amala aro ke hian mo ti zong hian tv a chuan a pu lang ti zong khakin ma ni a tam zong ke